video tharnen kan ron nang le ta e tun truma kan video thir ho tur hi kumsang ni som pasarian ti chua Korean crime thriller movie VIP ti chu kan thirau vele thung don ani kan tran tak tak main channel hi ilola subscribe lawani chuan minlo subscribe sak ve ngei don nia he movie tlang puya hi chuan tlangwal mel thale dom le a chang ni te nei thin tual thadarin hlele mi pong swal ching tak mi North Korea, South Korea le CIA lamten an zui lai mek chung chang te ba ka tual thattu nunrawng tak tak te South Korean detective ina mi chalang tak fa paril helom taka om dan chanchin te ani don ani thontu bul in tran na chuan North Korea ko thler hi aron langa zirlai mai chenau pang ama chawa kongsira aron kallai hi alo lang thok le khata zirlai pathum te chuan kara tangin chu zirlai chu an hroi bo ta ni ani chu room pakhata hian silfen in bel lo hian har chuaka abula te chuan ama pong swal tu te le ngai sa tu te chu an ombok ani ho chu mirova tak tak ni in an chung le kwa te ngei po lo ti hlum to tu te an ni an pol ho tu pa kim guang ila chuan zo fel turin alam chu aron pan hnaya ani chuan a hruiken chuan aron rek hlum ta ni North Korean officer pakhat li de bum chuan chutiang poi khoina lian thama chuan chui chian na nei meka ama le atim te chuan thil thlenna hmuna chuan evidence an zong ani an hriat chhom chhun chu mirova ho chuan nula chung ko chunga chuan thil dom lo tak tak an ti ti po an hre chuak bok rin hlel chu an nei sa to a an ailal hena chuan a in reporta ani chuan enlia mai tur hian alo shil alandana chuan an ho tu pa po chuan thil engamotak zep hi anei ani na atanga tlak niam tirin mundanga mun ason tir bok kumthum aral hnu chuanin South Korea chuan police te chuan mei cherwang an chara pong sol ani ngei ti hriat ani bok chutianga tual thana case chu ama po in South Korea chuan alo thleng fo to ani ma se police te chuan serial killer chu an laman chok theilowa hetiang thil a thlena wang hian police te chuan serial killer an man theinan chen na in te chu an dap chuak tran ta ani detective chuan hmashruain chei do chuan arin le lai DNA le an ruang chara DNA an hmu te chu a in ang thu atim te hne na chuan a shila chu lo lea National Intelligence Service emo NIS te chuan case chung chang chu an lo soi ho mek pok serial killer ni na dik tak chu shedo in a chan po ama chu kumni liam ta North Korea atanga an ma ni hroi chhuak to tu alo ni wanga ni VIP te chu an kauta a DNA result chu lo chuakin alo in milta chi mai chele a teammate kim te chuan abiruk na hmuna chuan valu chua mai an tumta a ma se a hmunan thlen chuan NIS agent te chuan hruai ve an lo tum mek bok chele a team te chuan ama man theina tur arrest warrant chu an nei ani NIS te chu anin hnuk dog le ta zoka NIS ho tulam zok te chu an chi ai hle a man mo takin kim guang ilatana din sak turin lawyer an ngai tu sak ngal bok interrogation room a chuan a lawyer chuan lam tur tam takhia pe a DNA chung chang an zo chuan kim chuan ama le victim chuanin an nuam ti zong tak farm an din dun thua soi farma chuan fangma le bok bon te po an ching ani chuti lai mek chuan che chuan ama chu serial killer ngei chu ani ti chiang ta a ma sila bokbon chung chang ero chu engma soi chuak lem lo chumi hnuwa chuan atim te chuan kim in soi fel tuma chuan lamte asiam kwa lai chuan CCTV footage le dashboard camera te chu an lo enfi ave meka video te darkar khachuang don an enfi anu chuanin a chuan lam siam te chu adik lavani ti an sheta le lama chuan kima gang member te chu tu emo hianin lo khoi chiama nataka asiam hnu in konglaya chuan a hnut chhia ta ni NIS te chuan rang taka zongin an custody a chuan an hruaita a an police ho tu pa nen chuan in remna an siama chu tual thana chuan ama chu mo phurtu anga lantir an tum ani an offer chu ho tu pa chuan apomta a NIS te chuan che hena chuan kimapol chu an hruaya ma se ani chuan alo pom thei ho lo an police ho tu pa chu vabia in kim chu chua mai turin a hril ani chu chuan NIS te po atilom angreng hle a an tual thana case po an khar thei bokang NIS ten kim chu an hruai ma che in victim taksa a mi pa DNA po chu an muto thawani che chu tithin urin kim chu kut athak tamai chu chuan task force atang chuan a ban tir thei don ani chaklawa in ngain in lama chuan hoa melshet ngai lo om chu awa hmuani ma se lia halo ni a ani chu North Korea officer pakhatani ani na te chu shilin kima an ngai sakdan te chu ashilta a kimalaka phubala turalo kalani thu soibok kim chu North Korea miom thei tak fapa hi aloni a chumi awang chuan a khoi thei lo hi aloni ma se tuna chuan apa chu an mana
Kim chu North Korea an hruai kir le ani vai chuan ama po chu an man ve ngal don ani atopa chuan an pahnih chuan an thok dun ta a NIS custody hnoi a awm lai po chuanin meiche agent pakhat hi alo khoi le man Kim a thil ti chu pa kana hriat chuan Kim chu a khoi ta chiam maya chutianga a khoi lai po chuan siom ti om point alang lova alanui sang reng mai ani NIS le CIA lamte chuan in biak na nein CIA lama chuan Kim chu an peta a chuti chuan an ma nin an boipui angai to don lovani CIA te an local chuan Kim chu North Korea changa South Korea lama hroi an tum thu chu an shilta a Kimapa China lama bank lam information ashiat chu an du ani thudang le chuan lia chuan Kiman Hong Kong a po tuala tha to thu ashila victim an ngai salai le an pong so live video te chu record an zor thu le an thalna sum manga in zaina an nei thu ashil bok ani chumi video a chuan Kim Hmel chu chiang takin alanga Kim athin rim chuan che chu atilom hle Kim Hmel hlim hmel te chu atop chiang kher mai vandoi thak tak main police chief chuan che te task force song te chu an hna atangin a chol tira office lu theilo turin asiam bok che chuan Kim nen chawin kara khala ma se an boina chin fel thei dan chu an lamu thei chuang lovani pak chuan muin chua tura min atum ve mek bok ani chuan lo pompuin CIA te chu a hruai tir ta a ma se an kaliam ma chi chuan Kim chuan CIA agent singa pakhat silai chu a chu saka Kim chuan a kap ta CIA lamte chuan rang takin Kim chu thil thlenna hmuna tang chuan an hruai chuak ngal wata parka chuan a zui ti kan hmu thei rin lo takin li chuan CIA te chu ron zuin Kim chu akara chuan hruain atlan bo pui thei ta a li chuan Kim chu longmangin North Korea lama chuan a hruai kir le ta ni ma se along chuan a thok tu te chu Kim a thui hruai te ve kan lo ni li chuan Kim pa chu alo le to ani ti reng a shelova li chu an thata arwang chu tuipuya chuan an peita ni pak chuan achungami hnena chuan inzir zelin engma ti thei anei to lo che chu puitu nei lovin hospitala chuan alo murenga ati thei nei chun chu malam huna hunrem chang nga mai chawani kumnga nuwa chuan Hong Kong a pa ka chu CIA lamte chuan Kima an custody a shroi ani theidan an ruaya Kima pa po chu atna atanga lobang fel to in athil ti theina engkim po a hlo vek to ani Kima omna hmun chu shilin anaute chu lo ching fel tur chuan an shila a hmun soina lam chu panin Kima lo veng tu te chu amal te chuan an da tha a Kima an mu chuan CIA lama hruai lo chuan voi tam tak akapa angai sa chiam bok alubura aka ma chia chuan arwang chu chansomin bek chunga chuan athun ta a building atanga chuakin CIA te chu awa hmuwa an hnena chuan a bek ken chu apeta ani akal ma chuan CIA te hnena a boina chu lo chun zom ve to turin a shil zui bok ka channel hi min lo subscribe sak vela video ka da tharapiang te in share theinan notification bell kha min lo on sak bok don nia video tharnen kan lo let le thuayang